Sahmul phah thla Lasi Lalnu Chawngler tual chaina tukloh ram lentu phul leng hnuaiah ngo var te inhelin an innawr ngek. An sahmul tlaiin an phah tel e. Kan hrisel nan kan sahmul fai se, thinlung tlang sanna ah hniamin hringnun parang mawiten bul sela, kaibu iangin i vir ngei ang u. Sahmul phah thla hlen kawl a eng a, pasal tha ten ni thang puan khimin chengrang fungki akin an ram vak chal ngeng leh hleu thang an sai thlu e. Chhiat ni leh that ni a awm angin kan lungngaihna ten thla an zar a. Engkim mai hian hun leh hai an nei. Hringnun kalsiam a thang fawn vel e.